Ole thlir tu te in zawai chi bai kala buk le effect chawa ai boina chuan hey new hair karon landa ni ron dang do mo sam thar te karon nei vela chuan ai boina chuan karon ti de me don ni chu min lo en top me ula eng maron so tur ka nei lo ma sengin I mai bul keima mai bul I ka treat dan ha karon sei do na he kin chu in shat angin chang chenu kan ni a du angin nula angin kan in chain kan in uluk ve thei lo ni chu kan in uluk ve man lawa masengin I top nok de walan hi chu a fo big si lo nu po ni ma ila chuan poimo keima ka ti ve deuh chu hey machine chuan kan lo upatel te la me chet tan phei chuan hormonal change wanga mai bol hi kan tam em thin ni chu mo mai bol hi aron om thin ni chu tam tak jok chu I kan mai bol hormonal wanga mai bol chu he helai borvel hi abul thin ni chu mo I chuan mai bol ti hian a hrang hrang am ta ni chi hrang hrang a oma then chu hei infection ang type te le hei han bol period dona ron bol thuta re le me ang te po hi omani chu mo mai bol han te khan anang lo em a chuwang chuan hei kvoina hian ke po hi ka mai bol dan hi ka soi fiat thiam lo ni chu mo atir chuan khabe bula an ron bol trok trok helai vel an ron bol se em a chuan le lampang sai ta veilama bol phota dinglama ron bol le a chuan kabiang a bola hi tuna pon ai ala aser te polo om hi mo biang bol na nu dum ang te po khala oma chuan I ka chala tlem tlem ron bol le ati khan hormonal chu helai vela bol thin te kha mun sang sang ron bol ta ni chu kamang kha ang ni chu keima ka khalai khan hei in she thau ka tam tak chuan fapa autism ka nei ve ta kan te ber han autism a om ve a chuan thokhat lai khan February March April vel kha aizola kan oma therapy la en kan ron kala kan oma chuan khalai vel khan keima kha ka oma nuwa ma ni chuma khalai vel kha ka oma nuwa ma engma ka thok lawa hei ka pangpar thlai te engma en kol lawin an oma chuan ka ol ni chu hun ol kha ka nga boka kha lai ka chuan ei kha tui em mai boka chuan kan keima ama ka lo in dai ve na thin zong zong kha thei hilin ti meina ka ei le ni chu ka ei in le athil ei tui box si a kan u kan va thlen na pakhat kan u roba ta hi ei rong bol thiam deuh mai hi na a bol tui thei box a ka ei vak vak zel ni chaw kha mo lo ol bok nen khan chu ei tui a ril ru lo ha dam boka boite an a therapy lak te nge em a ei ti khan kan han oma chuan masegen rei takha kan la thei lawa har satna engem mani na lampang awang te po khan anyang chu kan han ho le ta chuan khalai kan han ho nuwa khan keima a ka thil ei vak vak na kha ti mela ka thil ei in ka in sum kar lo na kharon lang ka ti meya chuan lo om all box in an khan hei ka soi thian dan chuan stroke tur ang hen ka om ka ti me keima ka bing mu pa hei na te kan lo tran le ta ka bing mu pa ka tho ipika chuan ve khat phei chu ka thi don hi ka stroke don hi ka ti meya ka tu ti deuh der ma se man mo deuh khan ka tlan thla ka nu te na khan chuan in chu ka tangin in hnai khanin ka han BP te ka han check ani chu mo chuan ka BP kha alo sanga za somthum hnuaia za don khalo nia chuan kha keima khan aron cheng sa se em ta ni chu chuan duty turin atu ka kala chuan ka cholesterol vel ka check ta chuan ka BP kha chu ta kha chu ta sang le lutuk chuang po ani si lawa chuan ka cholesterol lipid profile ka han check khan cholesterol kan ti chuan lung thau bo chiang khan ta inte lung bo thau ang kamo khami asan zong khalo sang em a chuan doctor kha karon chuan doctor khan damdo e tur te khamin han chu a chuan khalai chhobe han ka hmai kha ron bol ta vak vak mai ni chumo chung bor chawa chuan ka hmai kha ron bol pa vak vaka chuan achan ni oma ka hria chu ka fatty liver kha chu ka test chuang lo na khan fatty liver po kha ka nei ka ring ani chu ke ma ka thau em a ma thau te bela ka ka thau em a ma in ke som sari kai lo kha sari li a ka han chho le ni chu ma ka khan ol chho kha chu ei tui box ni khan sari li a ka ron chho le a chuan in diet lo chu ke chu a hriat lu tuk then ni chu chuan damdoi ka han ei ta kha ma sengin strip kha chaw ka e a chuan ke ma in reduce tu mang damdoi mang ro ta in nge ti hniam tum chu a fu lawang ka tia ka diet te ka in control a chuan ka chu ei dan te le ka diet chim hrimang khamo I kan chaw hne ang te kha ka han control chawa chuan
enge liver detox ang chi kha aurik ngol kan lang o endon na hei anita hei in do hei an ma ni in an site thaber chu Amazon an ti a chu Amazon atangin ka han cha Facebook a po in ron huthin ang reels ang te pan ron langa ma sengin question thang kha an chan nei en chuan Amazon ne hain link tlat ani ti kha an lo sei pa anga hei tun line aron lar liver detox ang khani ta a food supplement ang type ani chumo damdoi ni lo nya isha tur chu damdoi ni lawa food supplement pakhat me ni a chon hei pali tube li ka cha ta chuan ka internet ngat ta ni tube ni na ka in mek ta atuna hian chu wang chuan tui in tam hi poimo hian ka share a enge mai bul tan chuan mo tui in tam hi poimo a chuan enge ulcer nei pumpui ulcer nei hian mai te po abol du ve boka chuan mai bol chan sang kha oma kan sei vek seng lawa fatty liver nei wang te po khan ala bol thei thawa chuan cholesterol san wang te po na bol thei thawa chan chu thau chia ke mani kan in deposit tam ni chumo chuan hormonal change wang te ange stress nei isna sat tu wang te khan mai bol hi chan sang wang khan om theya chuan ka mai bol kha chu enge a chan ber bo ka to big lo ni chom ja chumo ka stress ve ni chu om ja chuan ka fa pa wang ka stress ve a enge ti thei kan nei si lo ma sengin thathuai se kan du si kan na a ai kal chhorte lo rem to lo nen kha ke ma kha na sa takin ka buai ka tal buai ve ni chu ka lu ka ha ve me ma to ka khan ema se pathian rin chanin ti han kan han enkol ve je la ka fa pa te po engma ama thei chuan han mason lutuk na hi chu a om lo nangin ma ason lo po ni chuang lo khan ama po han fil chho ve je la ke ma po ti khan ka in relax chawa enge kan ti thei om lo zia te hi chiang ta khan ka she thina autism mam tam tak po in lo amang chu wang chuanin pathian ko ta en kim kol tira kan thei to anga ma kan lak pui te hi asot pui ni ti hi kan sei ve do hi ke ni po lung le a place to po om ta special educator om na huna kan han kal tira a fi te su school dang ai te chon lo to de uma se kan fa pata na kan thei to sang ber kan ti ve kan tia ti ngai na om lo lung le chuan occupational therapist ten om lawa heng te po hi kan mo occupational therapist te tiang special ang chi hi tiang hotan han alo poi bo autism no pang hotan han lung le po tam takan omani ti chuan boite chu special educator noi enkol da noi a tuna school kal ve a place to pa lung le ra se ve ha khona oma chu kan pan ber ani ve a chuan ka soi kwal da do ame chu ka stress vel ka soi na chuan ka mai ron bol chumo chuan ti khan ka han om ha da ma ru ha chol kha ka apoi mom ni te ka sha ka chanut ka chate pe chu noi ka khongai che min te to pari chu ka han bol tak tak he chu he lai han a bol le ka ser po ser hi mos bol na sal to ka le lam a bol adam don de ka te le lam ron bol ya ti khan ka biang ser te he pimples kan ti ang tak tak bol pop ang he ni me then ka chu he nai pai de te mo nai pai ti me la oil mani ti sha chang lu tuk te kha ni ta chuan chung ri la tang ron bol kha ni ta pon na tanga ti re kha ka tum ngai lo ka mai bol chuan ke chu chu wang chuan hormonal change kan period do na kan lo bol hi chu thosan ta bani khate lai wela ron bola kan han period ta bo le dok ta khatiang kha ni lo ni chu chuan mai bol la enkol nan chat poi mo le em ka ti chu kut faya mai khoi ka mo eng po nei do ni la enteran he response te then kha chu kan in man to me chen ta ka lo mang ve te yang man to me te khang the a tha lo ka ti ve ni chu mo ke chuan chu wang chuan mani mai khoi na tur chu kan kut po fai tur nya kan mai han te de na tur po fai tur ka tia wang chuan mai enkol hi chu poi mo a tam tak hi chu kan in uluk man lawa mai sensitive ang chi kan ni lem lo kai po kan uluk lo ni chu ka zet lo kan uluk lawa ti khan mai ron bol kha ka ru hi le zwala ka stress to nak lai khan ru ron ha le zwala ha ka bo ni chu chuan khami hemi ka han cha ta ni khata voi ni in ka in ta chuan hemi ka in me ba ka han tui no in na be ki ka nei chen ta ml za ni ang ve hi kha ka in de tut bo ka ni chu hi ka zuna piang khan tui kha ka ba do ka in le zel ta tui in tap hi alo threm ni ti po hi tharin ka sha kan sha to nu tho ma ni se kan soi thar le nga mai bul
tan chuan a chan chu kan taksa a hei sebam man ti beita a chan chu skin specialist pawh kan ni chuang lo a zirbik mi pawh kan ni chuang lo ta keima atanga ka inzira ka han hmuh tak chu thil oily lampang te ei tam lo hi a tha a chuan kan taksa chhung atanga mom mo ron chuak tur kha mai phi fai hi a tha em em a achang chuan zana pawh engmah seram pawh hnawih lovin mut top chang kan ei ni chu maw seram te hi ka hmang kual lem lo a ke chu a tho khat lai khan ke beauty ang kha ka han lei ve chiam ma se ka ngei a ka in shet lo wangin ka hmai te kha ti bula ka shet wangan ka tha le ve ka ni chu chuan ka in seng thon bo in sang ria chuang man ka lei ve a se man zo mu mal kha ka nei ta mi lo ta chuan nge cleansing oil kan han ti te pawh hmai mom ta chuan a lo chi mi lo ni hi ka ti ve a kha doctor non si na siam kha ka noi ka hmang ve thi ni chu ai chu na ka dum lai chuan kan oil ve ho lo ka un nei han dan han tuai ve a se chu a hnut thak khata khan ka hmai hi a ron bol ta vak vaka chan thang wang chu ka sei to a stress te pawh ka nei a ke ma ni hormonal balance imbalance te bang te pawh lo ni ve theia chuan te khan ka han oma ka han mai bol chan tak kha ka ke beauty man wang e pawh ka va pu thei chuang lo ni chen ma kha affect ka shelo a chan dik tak ka shebik lo ni chu chuan chuan mai bol en kol na chuan ru ha dam hi poimo ka ti a chuan tui in tama poimo ka ti a thil kut fai a mai khoi te le nge sor lo kha poimo ka ti em bo ka ni chu ke pawh kut hlei chi ka nia zong pan nei ang ve ti ang de khan te ka bol kha te ka khoi reng a chuan zan ti thi sor tui ka zong tak ni chu chuan hetian kan han sor khan sor na bik om ta kuta sor me lo tur ni ta mai bol chu mo chan chu kut tin han tur nei te khan te chuan kuta sor me lo tur ni ta chuan sor na bik hei thir bial sin ang kha mo karon song on kin a kha ka nei ve ta kha bi mang khan ten ka sor thin ni chu aron chuak zoi thin ta khami oil ang chi mai bol chung am kha nuam kha ka ti tlat mai ni chu chuan ka sora chuan atu ka chuan ka sor ai tam kha ten at bul vel aron bol le thin ni chu mo chuan kha ka han siar zaw le na chuan mai bol hi sor me lo tur ni ta sor me lo tur han ti mai da a hun thlen ma chuan a huna chuan aron var ve pepa le pun aron dum seta kha ka lo hol phuma sor kha poi lo ni chu mo chuan a hun ma a hei enter na central tul lai sor pe chu a hlom zok ni chu hwai swal te kha om thina chuan atuga khan aron bol bel te zet a hei ten om petuar zel lai han mo ten khoi han mai bul fam ni top ni helai phei chu helai ka chu pathum pali hi oma bol lian deuh de ni tuna poi ala ser deuh hi mo tiang kha om ta chuan helai chu kan sor lo deuh china chuan a lo re chhota chuan ka han siar zaw na chuan hetia mai bol kan sor khanin khami chunga sebam oil om kha eng sem dar ta mundanga khan aron ton le me theni chu chuang chuan sor kha a lo tha reng lo ni ti kha keima pawh ka han thre chhuak ka sor ti mai la sor deuh vak ang kha mo hun ma sor ang kha ni chu chuang chuanin mai bol lo nei pawh in i kut kha lo hlei lutuk lo se kan ti du ani chu chuan tui lo in thala i lo ru ha chorin lo omla chuan i makeup man kha i oil free lampang kha ka ti do khamo chuan oil free lampang hir kha mangla nge serum manga mo moisturizer manga mo sunscreen manga mo foundation a po oil free ang chi oil control the ang chi hlir kha lo mang ula ti kha kan soi du ani chu hei tu na chuan ama ka mang an deuh ang kha chuan abol to lem lo ta ma se re mak chu ni to chuang ani bik chuang lo ni chmo are mak bik chuang lo a alo om ta ser te pole ser hi mo chuwang chuan mai bol en kol tur chuan tui in tam kha karon suggest che uni chu chuan hengi chu food supplement ang type ani ta fatty liver te cholesterol te asang ni lem lo chuanin maseng hi atha ka ti vena chan chu mo min detox thani chu mitam takin hei enter hk vitals te anon faka acha lo po ka ti me chuang lo ni chu acha lut to kang tam tak po in that puin om chu mai the maseng khatia kha ke chu ka han ngai sang lo ve le tat me chuan ngai sang lo ti me da min lo ngai dam ula kal ba du lo ni lovin a ka u te pon in thau ta ke ma a chuan ni chu ke ma a chuan thil man to va in ko mu ang te kan that pui tak tak chuang si lo han fak te kha tha ka ti lo ta hi po hi ka va that pui hloi ka ti chuang lo ta ma se ke ma a nat na nen hi ai me ma wang khan hi cholesterol level ti yam thei tu po ni boka chuwang chuanin therapeutic ani chumo herbal kan tiang chi khani ta chuwang chuan ka du ve rau hi a bur ni
kan in na ni to ta kan pa po cholesterol khalo sang ve kan nu pain kan in ve ta chuan dam doi chu strip khat cha ka ini chumo thla khat ei tur min chu kha strip khat cha ka ya chuan ka han in test le kha ka lo hniam to ni chumo ka lo normal ti trip to point some internan a normal level kha za sam sai lo ni ta se ka pel na kha atam to lo ni chumo chuan yang vel chu ni ta ka cholesterol level polo hniam ve to a kalom em ani tong trai nei poi mo em boka a chang se do chuan kan fa de thi san hi kan lau em ma kan trisel nei kan ngai poi mo atul bok ani chu chuan chuan vo in chu karon ti deuh do ni chu ka mai bo ka enkol chho dan le keima life cycle keima e enge ka environment ta zira ka mai ron bolte e ka ngai to ana azira ka mai ron bolte mo keima taksa trisel lo na wa ka mai ron bolte anyang chu he tian na bol pop pop me ni chu chuan hei tu na chuanin kan entlak ve deuh to ma ka chuanin karon lang pe lo ni chu in ma po hanon lang po kha me hi chengoi ngai da mai bol pe chuan mo chuan hei tu na chuanin karon confit takin karon lang chho ve le thei don ta confit ta khan ti me la mel che tho mai la mai bol lo a lo ma ve de ka chuan lo in che te kha lo nam ta makeup den chuan kan lo mu tlak ve deuh ta makeup lo den thei chuan mu tlak po ka om chang lo ta heta tv kan lo lan ang hi kan ni lo kan mel thi a thalo em ni chu wang chuan ya ka han ti makeup te po kha in hnoi thiam lo ta na in lo in hnoi thiam ve dan te po ka ron ti ve luam na chan chu kha ni ta makeup tel lo chuan ke ni ang mel chu mu tlak kan om lo ani chuwang chuanin ka chang chat pui te lo en kol tha ula in facial na din hun te lo sha ula in mai bol te nge mai duk te pon ya tui in tam te chuan ke ma hian roi thei thil eng ma ka ti lawa kuwa mai di ja sa da ang chi hawi eng ma ka ti lo wang po hian ya mai duk tak hi chu kala problem lo ni chu mo chuan mai duk ta na poi mo ka ti ve deuh chu tui bur hmam chin ni chuan tui bur hi a ko em a an tia mai duk ho hian tui bur ka nge chin chu ka mai duk te poi a sia om ti te kha an soi chin ni chu chuwang chuan khang te po kha an lo sei me nge mai duk bai pui in om ani po in mai duk lama hi chuan experience ka nei lo em a chuan tun line enge kha 5k an ti moni khang te kha an mang na sa chuan mania khan kan thian nu pakhat mai duk ve tho hian kan lo soi le zoi chu 5k kha a lo mang ve ni chu mo a mai duk wang khan chuan a hnuwa khan a hlau zia thu kha soi le ta ni chu chuan chu ka thi ka zana khan ka chi a ti ka mai kha chuan ka hmong nen khan chuan ka thi kha a lo tlet silver or ta lo tlet sura tia zinga khan han tho kha chuan ka ngai to ti nge ti fak ka tlet le ka han tia khan ngai to khan ka thil hnoi khan yang a ka ti ta a tia chuan anu chuan ka hmong ngam to lawa a chak lo nei mai tiang vun man chu a ti ta entirnan man lo chuan heng ho hi chu hnuwa man lo hnuwa entirnan man chuan man reng kha chu mai te po no su bang man lo hnuwa mai kha ron che vek thei an ti ang chi tho kha anyang a ti le ta mangam ta lo ta ka chia chong te po chu 5k chung changa kan ron sei nga then khatin mai du are thale tuk an ti ta khang te kha chu angai chuan an lo ngayang alom chu ai chuan ma ni hrisel na te kan taksa kan lak lu te kan thil hnoi te atang hian kan mel te po hi alo dang lam the ni ti hi kalo hre ve a ti mela kalo ngai to ve me ni chu vo ina ta na kan video tur chu lo ni le ta se ka video te mol mang tak tak ka ron sai ve thin te min lo lut saka ka lo em thin ni voina po kha ka mai bol ka en kol dan ti pa in ka han choi kwal le du a an sha thian te po ka han nge na in zawa in bye bye le vek phot ule lo me lên giờ này mới phân trên dễ thế sân lốc này ta giờ na sân lốc ở bằng trên approve na hiệp men gần đâu lắm ini nong lốc giờ na night cream mang trên ở mà gần đâu là đó nè light camera action giờ này mới phân trên mò giờ này mới phân trên sẽ để đó mới khật sân lốc của măng chi ồ Adam chú măng chú nói lâu à chả biết em đây em này đây mà anh đang em in ăn xuân để ra đây mà anh đang mò in ăn anh company nghe sẽ đó lo tệ lên minimalist ý cho anh SPF anh dặn nghe
50 50 SPF exact man nge zali sum kwa pa kwa vel ni ing sha tu na ha chuan khoi sai ta hi cha thin Flipkart ta te Flipkart ta, amani sai ta te Flipkart ta chuan it's a arial ve thoen ori ve thoen reale o ori ve ke ko nge tlomber khoi sai ta nge tlomber a ka shilo cha nan mani sai ta pot lo mo discount Flipkart ta ha ni ka cha na sa bur sai man zo to le ui tam to tu bur bur sari vel ni tong bur sari vel mang to ai mangat ngat nei de en mai ta de na chuan mang i mai bol to ngai lo tro bol to ngai na chuan i kum engti kum atang ngai han aron chhual le matang khan ni minimalist kha kum thum vel ni thum vel tong mang to ni mo a mai bol da sat dan thatu tan chuan tu nai mel chu lei le wan angani ta chuwang chuan skin care na zonga hianin mel that na om chuang lawa skin care zong zong kan ngei pet care bok lawa chuwang chuan serum ti luk la ka mang ve ngai lo kan sei tu ange chuan sunscreen a man atangin day and night a mang to pa a mel chu a thatel tel mai bol re vek approve na koi sir chau kan la sir chau